SP Hrangchal YouTube channel ah ka lo lawm vek a che u. Ah, phengphelep, phengphelep, phengphelep tial maw te. A fan mawi em em, phengphelep ka hmuh tawh ah chuanin a mawi ber. Hetah lo thlawk rawh, hetah, hetah, ka bulah lo thlawk rawh, phengphelep mawi te. Ka man dawn che. A thingkungah min thlawhsan daih. Phengphelep par mawi te, phengphelep tial mawi te. Au, phengphelep ka hmu a, i maw thingkungah chuanin maw min thlawh bosan daih a. Anih khi a mawi hle mai Nanau. A u hetah hianin ka thu tlat ang a tiang phengphelep par mawi te saw maw a lo chhuk thla mai ang tiraw? Chhuk thla mai lovang, a thlawk bo daih mai ang nakinah. Ka duh a chin, phengphelep par mawi te kha ka duh a sin a u. Tikhan tap nghal tiau zel lo la naute. A saw a u sakai naute ka hmu. A van duhawm em em, a u nei daih ang aw sakai naute hi. Awle kan enkawl dawn nia zaidam hmel bawk sia. A van duhawm em em. Ni e duhawm thiam hle mai. A a a a kal bo suh kal bo suh. A hming phuah vat ang. Sakai naute sakai naute. Sakai naute sakai naute. A a u a kal zel tho. Sakai naute sakai naute ti zel ila lo kal leh mai ang. Sakai naute sakai naute. A a u lo kal leh tak tak. Ka tih reng kha sakai naute sakai naute ti zel tur a hming a hre tawh anih hi. Sakai naute sakai naute keimah sakai naute. A mawi e. Sakei naute kan nei bik bik. Ka thian thar chu sakei naute a ni a, a duhawm em em a ni. Naute, sakei naute chuan a ngaina tawh hle mai che a. Umm, a u min zui zel tawh mai tunah chuan. A felin a duhawm hle mai a, nangmah ang chiah a duhawm alawm a nih, in inhmeh lutuk. A, phengphelep pawh a lo thlawk thla leh tawh a nih hi. A, a u, an inkawm ngaih nghal tiraw? Umm, a dik chiah. Ransa te chu leh rannung te chu maw an inngaihna nghal tlangpui thin a. An inzui zel mawle, ka van hlim tak vawiin chu phengphelep leh sakei naute thian fel tak kan nei a. In duhawm duh lutuk haw haw tawh ang u aw. Au u a fel reuh e tiraw. Nia kan inkawng te hi engtin nge maw a hriat zawk le? Nia au u a dik chiah a mak e tiraw. Aw a mak khawp mai. Sakei naute, sakei naute kal chak lutuk lo la aw. A u, a hah ve thei lo aniang sakei naute hi. Sakei te chu mihring ang an ni hleinem an chak alawm. A u, a nu hi khawiah nge a awm ang le tiraw? Nia khawiah nge a awm ang le, a nu a ngai ngawt ang. Nia a u, a nu awm bawk si lo a, i a ngai ngawt ang ka khawngaih e Sakawih naute hi. Nia, a nu nen an inhlo ang a, a khua a har a, chuvang chuan kan bulah a awm duh ni dawn hi. A u, a ri a ṭam angem le? Tunah chuan a puar rih aniang, a ril a ṭam loh hmel a awm dan hi. A u nakinah Awle, ril cham mahse ang kan ei ang te tiraw? hi ei ve Nakinah dawn ril emaw? cham hunah maw Sakei te hi ei tur chuan pe in ang sa chauh an aw. ei thin a. A u a ni maw? A van mak em em. Aw ni e, sakei an ni miau alawm. Nakinah phei chuan kan tan hian a hlauhawm mai thei ni. Keimahni pawh hi min seh in min ei duh mai thei ni. Mahse duat taka kan enkawl chuan min ei lovang a, engtin mah min ti na lovang. A nih chuan a u An hah nghal ve mai mai hleinem. A u nuam e tiraw sakei naute kan nei a. Aw ni e, a nuam khawp mai. A u nen sakei naute kan nei pik pik. Tunah rih chuan The Friday Show YouTube channel lamah i tleh phei ang u aw. Kawngaihin min interview na min lo thlir sak ve theuh turin ka sawm vek a che u. A theih phei chuanin comment te kha lo comment ula aw, ka lawm ngawt ang. Lampang hi chu zirna lam hi chu chhuan awm lo ve ang reng khawp a, pawl hnih ka pass a, pawl thum first round thleng ka kal a, ka fail a.